ka ton hriat chua sari na ziak tu than ngura deng sur ole ngai thatu te zong ne na in mi hriat thiam na karon ngel ma sa ni e thu ma ka han nei do phot te ang hetia YouTube channel ka ton hriat fa ra te karon tar chua ve chun te hi ilo ngai thangun hle ani ti ka hriatin kalom khop mai comment huanga te zo na thumoi tak mangin inron tar chuaka alom om khop mai tunai thuron zo po hi zo na om tak reng ani ni e ka ton hriat hi khoya ma tu hne na ma ka soi ngai lo ti si vona hian a hretat si ani soi ngai si lo engtin nge hriat thei ti zo na chu vona hian savom ne na kanin sual kha chua ve ro min ti thina ma se ka ngai ven du lem lo akha tok hian min tur ve reng maya ke chuan a howe mai ka ti san mai thina ni tum khat chu vona phona ton hriat zandar sompani thleng kan ngai thla a chumi tumpo chuan aron soi chuak le ta a ka ton hriat chu chua ve ngei tur chuan min ti le a kan ko ming than nan po thalom thon na number po ta lang zela heta hian han thon mai turani ya ati le a ni khat chu vuanan ti ve turamin du na chu ka thin lunga a cham linang reng riu tamaya ka chua ve mai don emuni chu le ti chu ka ngai tu ta a ma se vuana hian savom ne na kanin sual chau chu ka thil ton a hriat ve chun ani de umai a bak chu engma a hret chuang lova ka hril ngai tlat si lo ani chutia chua ve te ka tum dol ani chuan ka thil ton le hriat chu kan clear dun ta a atlang pui chu kan soi thuaka chutia soi chua angaya atul tak sia chuan ka soi chuaka alo hreve ta ani mai e a main engma ka soi ngai silova ani vona po chu makti na in a khat zo hi ani ber mai chu thilom dan ani e ram huai school kal fulo tholai nu ram kan tholai tak hiani a tum khat chu kanau te tel lovin keima in kariaka kanau te ho chu in hloin milowa an fe hloma min lo hra thiam luk te u kan soi ki le lokange kan lo nei na hi bung mo ram jing zum ti in kan soi mai thina ram ngo pui chura rual an ti thin la nei ngai mi alo tu man an na wa dar ngai mi alo ni in abing em maya anei tu le mu van lai chau lo chuan a mu thei lo an tiang chi hiani kan u nau hi paruk kan ni a farnu pakhat kan neya adang chu mi pa thiau kan ni chutia keima chawa ram ka han riak chu zana chuan khuwa har du khop mai kan lo hi zau pui chuan ni lova bu trin ni kan tua ma se trin ni mun ro rawa chuan zau tak chu ani bu chi kan thak tlema thak ba ngai thak chu ni la chuan trin ni lai phum na turani anuwa mi nan nei le po in mun thuma thena mun ni ai zau an wat rama trin nga lai an tuani bu hi kan thak tlem thina kanau te hne na po hian bikhata palia thak chuan fangkha chu phorle zel tur fangthum ai na tam turani lo katitlata chu wang chuan kan trin ni mun hi azau le ani zan khat chu kan waw tham nai lai ruwa mari aron oma zandarit velani a mani chaw om kani boka thil thom a hriat chian thei khop mai ti chuan enge ni ti in pona ka wa chuaka ka han ngai thawang wanga ma se are le dai engmo mai ni don hi ti in tham chunga chuan ka lu san le ta ani oi regin kamua kamuda tanga re lo te a aya chiang zok hian aron ri le a sapui thomani lo ti chu ka chiang mai ka thowa pona chuakin ka han kuk waka chu ve le are le ta dai mai re hlen mai tura nga in kamule a kamu hilta ma se ka tham nuya phun riser se ri chuan minti har le ta tlat maya ka har ve le sana ka han en thuaya dar som pani le achan ve chi aloni
ka thinarim deu ni ange ti khan om reng ro u ka tia ka thawa mai ka chema tui ka chuanga ka tui chuan chu a so ta a anom na lai ni om tak chu hun takin ka ngai tha ti chuan ka tui chuan so lai chu ka suan loka anom na ni oma ka hriat na lai chu chu kar kavin voile khata ka le thut maya an ma ni chu ka le fu ni ngei turani an tre dun tuara tham thang loka chuan an tlan tha pahni nia ka hriat kha an thoma chuan pahni chau an ni ta hau lo mai an ri ta noi mai hian ka hria chu pa mai chu awahan sual ngai ve mole min le hlum mai don lo mole an ti bal mai pahni thom chau chu ka hriat ani le ta pona chuan ngoi rengin ka wa chuaka thlam tlai tlana chuan ka ding wanga an tlana lam thlir vung chung chuan in cho khop mai ka zuti rama ka lut le a muang chang chuan ka mule ta ani chubizan chuan thom ri dang aum to lova ma se wal chunga tang chuan keima min ti ni in ka ringa ring le fia zet mai hian ila hria ang anon tilang lang mai ke chuan keima hria tok lek hian ka lau lo cheu ka ti sapa ka mu hil zui le ta ka han har le meu chuan ni lo chuak to ka tho thuaya ei rong te ka han bola choi khama chuan ka masira chuan ka bung le ta tlai lo ni chuan ka thamula chuan phingpi hlip an lo chuak chum maya sawa te chuan an lo tlan lai laya an hlim tlang em mai ani munom hi kan ti khopa ka en renga reitok fang ka en nu chuan phingpi hlip ho chu an rem ta duak mai sawa te po chu an thobu ta loma sawa hlim chiar noi chu are ta duaka khuwa po alo tlai ta are ta tlok mai ei rong te ka bol ta a ka chu chum so chu en reng chungin tapa ka thua chutia ka thuta ka chu so ngoi renga ka en reng lai chuan thlam thlang lama tang chuan mi hring tong ni ngein ka hria thian pathum vel tong hi ka hria tholai don fo han pheri pop ri te po ka hre the ani e ramwa kan ni mo an rila drama ni don chu a ka tia zoi te in phero u ka ti sepa men te chuan tholai chu ka han en kwal pupa lodong song turin ka lo in ringa thingpui te ka lo thlia ka ngak tareng mai ma se lo thlen ti reng aum ta ho lo mai di chu an thu chol ni don hi kala ti zela thlam thang mai te ni si da kar ni lai alo ni tareng mai thomri po theme angwang wangin are ta a po na chuakin kan en le ngil po chuan an thom le an si det mu le hriat tur aum to lo ramian ni don hi ti sapa chuan thlam chunga kaluta choi te siamin ka ei tamial miala chuti lai chuan thlam tai tlan chu aron rap ri ta ka hoi phei thuaya thlam tai tlana mi pakhat thanglam hoya ding thomnowar lam hluirong da to tredeu rep rupha ka zuk putatlat mai a hoi vola asam chu a ther bum mai ani a mai chu troksen hlur mai ni hian ka va muwa arim chu thina ron chem phei ni ngei turani ka han hre thut mai chu ka wak zok mai a thangui mun mai ani chu mi chuan engemoni mi hring ban ang de mai hi a se ko vu mai hian ka muwa tin mul phur che em sekmel de mai hi ni in kanin mel dun taran mai ni chu min ri rap lem lo wang chuan ka tha en ve ta mai maya chutia kanin en reng lai chuan abiang chu aton tonin ati puar ta pup maya kanui suka biang balloon kati supa tham tlai tlan thanglama chuan azuang tha a alo lang le ta lo hemizan hi chuan boruak dang lam soi tur aum to lo zir top ni ania naktu ka hon turin zan in chu chak ai chidila a thang katia mei cherle mui phul tur vel simangai dona ti in tlaya chuan kabang ma dewa ti chuan vaw mau ro chu kala mei cher tur chu ka phel tamul mola
thui tak zo ka tuma wangin mai cherpo lam le ko chuakin ka siama cher ni ka siama ka siam zo a chuan bu fai ka kang muya thil tul dang zong zong ka ti zo nuwa chuan kan vaw lui fakon lui chu ka pan thata a lui mong lam chu kan va po veka chun kholuma chuan kan in bol na berani mui phul tur le mai cher chhop tur keng chuan lui na lam chu ka zo chhota a mai cher pakhat chu ama sa ne na in phaman tok vel omang tura ka ngaya chuan ka da a ka chuk thale ta a ka chuk pa chuan ka mui ken chu ka phul thale pa zela ka ma lui mong lama chuan ride hul hi omin ka hria ka han hoi tha chu sakai lui kan tur niwam tak hian waw kam hnim kar tangin min lo en reng mai hi ka zuk muwa mui chu ka phul thla zela sakai chu akal son mai ka ringa ma se akal son du ta lo mai zopa te danin hlam nga vela kan in hnai to po chuan akal mai du chong silo alei chuan akam sir te chu aliak lup lup du chau ani maya pasal tha enga tinge keniang mu tura in lar ram noiril taka omin sa se tur zong turin yesin keniang mi che mu tur hian om du su in ti za om lo mai mai nge min tran pui tum zok sapui le pasal tha chu keniang mi che mu pha ka inom tur ani lo sin min kal san la lo lang le to su ka lau palang che ka han ti a zoi muang in ain her tual tuala man mo lo zetin min hlat zong chuan akal buk buka keipo chuan ka mui phul lai chu chun zom le in mui chu ka phul le ngal miel miela ka phul chu nu chuan thlama rong ka han bol le te te a rong ka bol zo nuwa chuan khuwa po alo thim tran ta luilam chu ka pan thale ngala ka then thlak chuan chitran alo hun ta boka ka mai cher chu ka chikaya lui chu ka zo chotran ta karin aida in chak ai chu awang tamaya awawang ve mole an la chuak ri lo nge an chuak don lo hrim ni yang o ka tinu anu a ka han kal thui deuh po chuan man tur an om lo hle mai ka kal zela mai an bai thak han tur tangial po kalaman silo ka zo thui viu to bok si ka mui phul po chuan om zia nei lo ani ber mai ka lo cham don ani hi ka ti neu newa ka zo tur chin chan ve ka zo to a engma kalaman bok si lo ka bei chu adong ruang reng riau maya ka kir mai to nem ni o ti in ka ding wanga ka sir vei lam lui ka ma chuan rirek hi a oma zoi muang in man mo lo takin ri omna lam chu ka hoi phaya engma phei chu ka molem lo engpo ni se ka mai cher da na thleng chu ka kal photanga engma ka man lo ni chuan ka hosan mayang ka tia ka han kal le tur chia chuan thom ri dang nei lovin o hian kal to su aron te tuar maya ke chuan ka chunga ro rel tu ini lo e mai ti pa chuan ka kal zui le a ka mai cher pakhat zok ka da na ka chhop na ka thlen po chuan engma kalaman lo ka bei dong chu ka kil thale ta a tham ka thlen chuan thingpui ka tiluma cho ka aya zante alo reilam ta de uboka mutmunte karim veta a ka tham chaka lo halakang ve lo cherop khon oi mai hi a oma ka han mu chi atia chumi cherop chunga chuan ram hoi ho chuan le kha an lo zira ram hoi sikul kal katimaya arab om zong in anom lova zanati lo chuan an mit ang min pe nge khrelo chunang mai in an ma ni chu ka mu chiang veka an rivelui luya ka te ber chu primary school no pang beng cheng rin noi ang mai hi ni in ka hrede uber mai ka but na tang chuan ka en renga abial hian an thukwal bial veka an ke tomin an thu sop vek pok an le khabu te chu an mal chunga an da an keu sa vek pok alaya an ho tu pa teacher chu adinga le khabu chu alaya akut zungpuya met parin akenga a ho te chuan an enve far mai ani
a ho te chuan an lekha bu chiar lai chu an ho tu pa lekha bu nen chuan a dik nge dik lo ai na nge ang lo ti ni hian ka hria an en ton ve zak zak mai an ho tu pa lekha bu ken lai an han ena an ma ni lekha bu keu an mal chunga an da chu an en le thin ani azir lai te zinga chuan pakhat chu in langeng de umai hi a oma ati thave du lo an sira chuan beng putin voisom asuk tira voisom asuk nu chuan a tok to e iti thadu lo chuan ka skula tangin ka not chukang che atia chutia beng puta asuk lai chuan a thian te chuan an en thap maya an lula chu a lok tlangin an ring arek em hlom mai ani mit pong pir per mengwal pim pem samkir bip bip bal mel de udeu korpo halo saruak vek ni hian kamu makati chuan kan en chiang te ang katia kamu chu ka thowa pona chuan kawa chuaka chutia pona kawa chua ta ka chuan an bo ta dai mai ani ka hril hai chu ka ding renga ka hoya an zinga lulul ber chuan he pa hi zon bawang u ati ri ka hria bidang chuan aswal hlei nem engtin ma min ti lo hi swal viau su an ti ri te chu ka hrebok thlam chunga chuan lutin kamule ta a kamuta tanga reilo te a chuan an lo kal le a an thutna nga ya chuan an thule ta dal mai an zir lai chu an tran le ta a an beng cheng le hle mai kamut muna tang chuan an ma ni mu theina min pe ani ang chu an ma ni chu ka mule ta veka kamut na tang chuan ka in le reng mai ani a aya chiang mu chu ka chak tlat maya ka tho le a pona bok chuan ka wa chuak le a mang bokin an bo le diak enga nge in bo diak mu chian cheu ka duania a thu rima in ron beng chenglu tuka amu thil thei hlei nem ngoreng khan chiar ve mai ula lo beng cheng su ka ho lo cheuania ka thin porim lo leng ro u thingpui te kalumanga kan in don nia kan picnic ani mai alom du kan tlai waranga du le kan muanga du dan tanin kan omdon nia lo leng ro u ka han ti a thlam chunga chuan kaluta kalo nga ka ma se an rewang mai si an local taxi lawa chuan kamule tamaya kamuchia tia chuan thlam thlang lama chuan an lo chhole a an ron tong chhomol mol mai chu vele ke chu ka thowata ka ngai dana pel deuh hleka pona ka chuak thuaya thlam thlang lam chu hoin tlai tlana chuan kadinga engmi nge in ni thlang lama in la ome mo ka ti chewa ti in ka hawbor bora pakhat chuan kan du dan danin kan omang I thu lo a han ti chem chuaya pakhatin alo khapa ngoreng ro kan ngam lawang min hlo mi alo khi ati lai chu ka hria kei chuan in lo leng don nge don lo thian nei lawa ma ni chaw om ka ni hi ka tia min chang tu ngai bok chuan kan lo leng don lo kan zon bo don che a han ti le a chuta kei chu ka thinarim thut maya zon hi ka hlawe mo itia lo nangram hoi chia mai engti kong po in min voro I samzai tiat po in ka hlau chete lo che sampo chu alo nei lo alo ni a heti anga in lu don ani chuan zanin lala hian heta tang hian chuak bowa lo lang le to lo turin in ngam lo I suam in thu ka pe che u ka bible hin chiar ve du lom ni ti pa chuan bible chu an ma ni vom nan ka manga an tlan chewaw lut thompo a thang reng khop mai an ri rum mai ani an ti danang bokin nui so tak ni om tak hian zami asi lovin ka han nui tak tak mai ani kha chuta tang chuan chumi kum tluan chuan thomri an ron nei le ngai to lo rot alo ram ngai thatu du tak le zom tak te u min lo hrethiam lok te u kan u nau chung chang tlema zong kan soilok te ang kan u nau ho hi fiam thu du mi tak in ngai tak
nula te po rim ho mai thin kan ni a fiam thu du tak kan ni kan pang ber dot tu la fiam thu du em mai abula to chuan englai po hian kan then thu reng mai ani then lo na ram angai rum thei hial thin kan pang ber po chuti tho a thlen chin hriat tak mai fiam thu tho a ribor bor comedian stars a te po tel ve hial to ni a kei an uber la hi social meeting nei to chuan fiam thu tho tura an ko chua reng mai bang thei mi alo kani kanau te a upa ber hi ero chu fiam thu thiam lo ani a ma se aloma nui hi a he em thung thi don hian anui tu le top mai thina ni heng hi kan tlang walai hunami ani e nula rim na te hi chuan ka intimi tak dewa ma se kanau te fiam thu to hian kanui na sa tho mai mitui tla phung khopin kanui thin tum khat chu kan u nau za in kan ram kan riaka zan khat chu kamu to a kanau kayan ka u chu enge ni ngai thate ati thut maya ka ngai thawang wanga ama bok chuan i hria em ati le a kei chuan engma ka hrelo ka ti a athil hriat chuan ati dan angin aron ti le a chu ati le to ati le a ma se engma ka hrelo ka ti tlat si a khoilama nge ati dan engtin nge ka han ti a khoilama nge ka hrelo ati dan chu rut voi hnia ti a are le vunga azonin voi ni aron ti le a azonin voi ni ati zela angoye thina ni ati a ngun le zuala ka han ngai thak chuan ka hreveta roda ni chu ka ti a rod chu enge ati a ka hrebi glo man lai chuan an hlau em a ram riak te hi wawa an tlan se thina ni ome pahoi sen deuh ten fi an han tuma wa bul hnaya an vakalin thlam lama a in sona thlam lama an kal le waw lama a in son le a an ti thin ka ti a engpo ni ro se ka fi adon ani ti in kan mu chu zoite thom dim taka thovin kongkalam chu kapana kongkapula chuan ngoi reng chuan ka ting taran mai aron ti le chuan pon ani ti ka chiang ta a kongkhar chu zoite chuan kanam de a pona chuan ka ding taran mai le aron ti le a thlam chak lam ni in ka hria thom dim taka chuakin ka han ngai thla chianga aron ti le ta thlam chung ni mai hian ka hria thlam chung chu ka men chuan ka en thuaya ma se engma ka mulo engmo chen pona ka nu chuan engma thom ka hret tak lo wangin thlam chunga chuan ka luta kamule ta ani kamut le nu chuan ati dan ngai bok chuan ron ti le a ka thole ta them mai pona chuan ka chuak le a zoi muangin ka chuaka tlaitana chuan ngoi ringin ka dinga aron ti le chuan thlam chung lam ni hian ka hreta tlat mai ma se ka che mai du lo ari na lam tak hriat ka tum tlatani nakina chuan aron ti le ta ka bek ding lam chu wan lam chonga do in ka thesai sir ha maya chuta zong chunglam nge ani ti ka hret chiang ta hle mai kan rialu ni khan kan phur hla ne lo vel te chu ka da khoma empui chu ka khai khopa achunga chuan dim takin ka chuang kai ta a kan ngai thale wanga chuta aron ti le chi mai chu a chiang in a fia tario mai mau korong chung ni hian ka hreta tlat maya tham chum mau kwa chu me en chuan ka han en kwal dan dana ka muta mau ko chunga chuan mau khaulian zet mai hi ka muta a sen hlur mai ani chu chuan mau chang chu alo khel se thin chu ni in kamana ka rowa ka ei dai chuta tang chuan are tawang wang mai reang chu ka ei dai to lom atui sia manai kan pi pu ten rot tia an lo hlau an lo tlan set san thin ram huai an ti chu ke ve chuan ka ei ta dai ani chu
mau khau mai alo ni ti na ni chu a tui nen chu ti ani chuan ram huai sa ka ei ti na awani mai mel ve ti ro chakai ka chit tlai khat chu kan nu hne na chakai mai cher chit ka tum thu ka soya mui phul tur siam te ka tia kan nu chuan mui phul tur chu asiama thian po som lem lo chuan ma ni ina in thurwal thei ber tlan chi da lo ngai po in atlan nga na mayang ka tia kan nu in mui phul tur asiam zo chuan kal tur chuan ka in siam mel miala ka in siam zo chuan ka kal chuak ta a ka chitna tur lai chu a hlat lem lo wang chuan ka thleng thuaya mui chu ka phul thla zela ka du tok china chuan khuwa ngak thim turin ka thutaran mai muang changin kan nu du lai mai zial ngai mai chu ka ke kor ip te atanga phorin ka han pet ko tawar war maya chuta ka ke kor ip te ka lai tar chu ka han phor ka han metri maya ani tal chak tak le thoi tak mai chu phur faran hian aron al phat mai chuta ka mai zial pe ko sa chu kan hliau ka fop mai zial la chu lim le lome be min azial tu thu zom takin akai ngalwat chuta du tho takin kan fopoka akhu chu pakhat ma pak chuak mai lovin thahnem ngai chet chuan kan hib le tawang wanga ka om ka rok chu a nok thlat mai lungpher chunga chuan kan mule wanga tok fang ka mut nu chuan thingbuk kar ong atang chuan chunglam arsi de tur chu ka han hmuwa ka ti tur chu ti tran tur chuan ka thowa kabul naya tui chu ka men chuan ka han ena ai kampa lian faran mai hi alo wak ro mai ke chuan phur fe in kan mana ka ip chu ka phora phurnui ver chungin ka ipakan thun thai mai chu miwa han ti phur tak em phur faran chung chuan lui chu ka zo chhotan ta kaman chhonual to a kamalama chuan tong ri nok hi ka hrele tatlat mai ka kal lai chu ka ding chota e heu tu tenge ni o min makhalan omani chu ka mui phul bom tu po an man chhovek don ani chu ti in chak ai po ngai sak to lovin tunge ti hriat tumin ka kal tapur purmaya ma se ka phak thei reng lo ani chu be na kan en po chuan ka mu thei chung lo kai chu ka thleng ta der maya kan ngel po in kan in hlat dan le in thlau dan chu angai reng ani mai si ka hona tur kai ka thlen chuan ka ding renga chaklam chu ka en renga me na ka han en chuan an thom le nok chu are duaka tu te nge in ni vin lam deuh lek hian ka han ti tuara ma se chhana engma ka hmulo kalunga oi ta lo riau maya naktu zana ka kal le don khop mai ka ti supa chak ai po kaman tam man lo kan voi khat ei tur zong kaman sham atu zana chuan chak ai chit po ka tum lo ram hoi be tu hrimina ni kal ka tum ni ka thinarim tlat maya nuero engma ka hril du lo chhun lama dor zor tuibur kaleya chu ka kenga ipte puile chempui hriam tak nen lui lampan chuan ka kala lui ka thlen chuan ni po atlalek lek to ama zana thom ka hriatna zon awaw kam hnim buk noya chuan an lo kal le hun chu ngakin kalo chang taran maya ngoi rengin ka thuwa khuwa chu thim har hi ka ti khop mai zandar sari le chan vel alo ni ta thoma re reng mai sia dare da lo rik chuan ka thanglam lui donga chuan nui ri ker ka hreta tlat mai lo chho thuai se ka ti khop maya ka omna zon an lo thlen vele ka omna tanga au chunga zuan chua chempui vai fuwa chunga in ro saka ti tlom chu ka tumber ani lo chho thuai se ti na ka lain an man mo lo le maya dar somani chuan an lo thleng chhota ka omna zona tak chuan an ding khoma an tong ta nak mai awan nei thak hi ka ti khop maya kan in ring pen pona vole khata kha ro keima ring mi ram hoi sang khat poin an ngam lo
isua si pairo puile hoisen zanin chuan I hanin thatmang vekte ang o ti in ka chempui vai fuwa chung chuan ka han vir kuala ka zuanga na satakin ka awvela ram hoi ho chu tlandar suau hin ka hria ka chempui chuan nunglam le hmalam chu ka vai ton fuwa amak ngot mai borok mai vai kanina a risok omin chumi rual chuan tre thot hi om hian ka hria chutia ka beivel chung chu darkar chan vevel lai ani tuibur alka ken chu ka phora a chin hongin kan the kole chiama heta tang hian kalbo ula local le to su isua mingin thu ka pe cheu ti le lui triau lung chu thamin vawkam ton chu ka vom tu tura kordung zo thazong chuan an tan thanok nok hian ka hria ka vai na khan kalo vai funwal lo ni ang ihliam na em antinak naka chuti kara na tua rum hlar hi a om boka then khat chuan I khaberu asat klia kani hi antinak naka pakhat chu athin rim ve veu po ani ang ka han kal le don ati hi ka hria midangin kalawang a hoisen e mai sangkhat poin an ngam lo ni chuan nangma chuan kan panga po in kan ngam lo ani a alo ti hlum mai tur che sin ate ta en angani lo zamna nei mi lo ani a he lui hi aveng ani ang kalbo san dai ang u anti a luimong lampanin an chuka an ri thanak nak mai makdeu mai chu ram huai hian ruan nei em ni karam huai vaina ka chem abal tlat abal sani ang a nilo amma in abal lo ka hrechiang alom awa han mak ve ang reng e kema chau chuan ka ding ngoi tareng maya ka ha le ni ang ka ding chu ka thule a ram chu are roi mai sajut homri tangial po hria tura omlo chu ram re tak hian are tlok mai ani reite ngial ka thutnu chuan ka hadam ta dewa ka hota a ka sana ka han ena dar som pahni alo rider to mai muang chang lo chuan ka kalmial miala in ka thlen chuan kan nu chu alo lamenga kan nu chuan ilova ho har em ve ingei ti chen atia ke chuan iwa meng rei em ve a ka tia anin kalo ngak che lom chak ai chitani lom ni khoi angai chak ai man chu atia phatna tur awang du ngei mai lidung ka zo mai ka ti taring uta engma chu min zon nun lem lo ma se awoi chi alem lo ni ti chu amit menga tang chuan kaman thiam thei tho mai ka ha dewan yang e atu ka chuan engma ka thok pe lo ka chaw riu maya kariru te chuan ni zan khan kalo tang dewani hi katia kan nu chu engma ka hril lo athoi thampo in ka soi du lo mei chia hi zong an phul hut zela khaile ngai thatu ten min hra thiam le lok te u kan peng le zokange comment huanga tangin zona te a oma in lo ngai thlangun ani ti a hriata kalom khop mai chuama saka lasi chung changa zona ithala ka mi hi lasi tak tak ani em chana nilove ka tunu ani a lasi ne na kan in kom lai kan thut dan chu kan mu tlana tan alem karon chang karon lan tir mai ani e tin mi pakhat chuan pasal tha thon tu hi ron siam vete siam thiamang trong ka mi thiam si min ti a engdanga chang lo chuan mitam tak dor hril chu ka du theilo thu te chu lo phuat thiam don po ni la phuat chop dot ani don si a dot manga poisa tam tak nei don ai chuan thu dik tak thut puya re thei hi ka thlang zo ka ni pasal tha chan chin ataka hriat soi tur ka nei bok si lo tin ka changa voi khat ma min tinon le to lo tin huai sen ti hi kamli nga lekin han soi zuai ka duwa comment tu te tangin huai sen min ti na ka muwa hei hi ka huai khan lo ti soi ka duwa ni YouTube channel dang hian ton hriat hi ka ngai tha thina an thil ton le hriat hi an hlau thei reu maya
pasal tha lo nei lo an ti te po hian lau thabar na hun ton an lo nei ve thei ani ti ka hriatin ka doi se em po hi ka zak to bik lem lo pasal tha ka ni lo boka ka thil ton mu le hriata tlan chelo le hlawna em ka nei lo wang hian huai sen le se hel ka ni lo ka ton ve ho te a lo om zong an in la lo wang a hlau lo mai ni in ka in hria mi ton le muang hian muin tong ve ni la ka hlau ve tho nge in ka ring tharang mi hring tharang kan ti phei hi chu ka ton no po ka hrelo ka ton ve chun chu pu vela tha ani a ka zan leng ho in gitar ka ka zandar somvel ani a athime me mai mi an mu re vek to ka kalna konga chuan ain tok zong in kan zo ve ve a la dewa tangin ti in arum huata eng tak chu ni mo ti in ka kal zela kanin nai tir tiala lam nga velin kanin nai to tia chuan mai de rang buai mai nen chuan kanin tok ti tamai tharang ni ti ka hrenga la pu vela ni ti po ka hrengal ka gitar a lai ka tingtang a lai chu ka hlip loka tingtang phel nuai khopa vuak tumin ka tinta ka dinga vole khata vuak le bo ka ruala ma se ka va fu lo atlan chia ka zui voi khat ma nang mithi tharau menung mu turin ronin lar to su van rama ikal lawani chuan itak sa omna than chunga lu le vatro lo lang to su lo lang le to ngai suang che katia hei hi tharang tia soi tur ka ton ve chu ani de umai hei la hi lo om lam zong in a in siam si lo chu lo chu kan nu kha a tharang tharau ani le ni lo ka hrelo a thi nuwa ka khuma aron mu ve a in ngeng rialin kan muwa pangtilum la chu anei lo changel tumut puyang chau mai hi kania ka kwalumang che tin kalo kwa luwa kan ti tia kan tong renga ka hret lo lai te in abota ni chuta chuan atakani lo ti ka hret chau chu lo le a chuan ka khuma thosilen chunga no te lo lut ani le mai ram huain lam tanga min som a hun le kumte ka hreta lo heti thin hialom lu hoi thak thin chuni chumi khami nei kum ti mai top hi angai le thina ka in thlung ve thina lom mi te hi chuan akum hun le ni nen hian anon soi thin sia bi erwal ziano pang cheom ve ni mai om tak ni in ka in ria then kon kan nei kum khan ti mole top mayang o hemi kum hian ruwa tui atla ma dewa lokala halawa wa chaphul man lo lekin ruwa sur duani mi te chuan an hal vek to a ke ni in ri dun usiam thang anen chuan kan la hal velo mi vai mim tu te chu an lo tro so to a upain chapui ro lovina trol ngai lo an ti lom halna khuwa zong kan na mu che kang alungai ka han ti takna a kariru tak chu azam ve dewani ni chu khuwa a han tha a karipa nen chuan kan rel duna kan hal mai don nge kan ngak ri don han nga le po chu kangam to lo nak tu kai hal mayang katia ni asa a ani thumna chuan kan hal ve ta a chung lam chu a kang fai ve maya ma se lo har don ti ka hreng mai huna local zela zun tha alo ni me chuan lo triak chu aku hian aku tun tareng maya pamal kani si lo har si ka tule e mai ni lo la chu a chikimin a om ani ber mai ha lo toothpaste le silai lo ti lo chu a kim biai mai ka ru ha thei le ani trum khat ka fe chu mak deuh mai hian ka wawa ram huan tam riau hian ka hretlat maya achang chuan ka wawa mau na chu thi chemang mai hian ari sung sunga ka han en chuan engma che ka mu si lo nakina chuan tong ri ka hreta ka hriat dan chuan ka kiang lo kal an tum ni hen ka hria ka ri ru chuan
an du le an lo kalanga an hnok lem lo e mai ka tia nakina chuan kan lo mong lam chu ka zuk hoi tha a Peter pakhat lo chho hi ka mu a tunge ni yang o Peter khu hetia local taringot mai chu ti in ka lo en renga alo nai de nu chuan ka mu chiang theita Peter chuan ngura iwatul em ve min ti a ka minglam mewa an chong tamai chu mak ka ti hle mai tunge ni a engtin nge ka ming hriat khoyami ngei ni ka ti a anin I ming hi e ka hrel tuk milulu tak ini a kanau te chuan an hlau che a an lo kal ngam lo khuta an om ati tamaya ke chuan ka sualem ni tinge min hlau ka ti a ipamal si itul box si in dai lo ani chu wangin kan lama lo tangla I hlo hi kan thro pu yang chenga I lo hi ien kol chunga lo tro to lo turin kan siamanga khutlanga ho tuwa kan siam bukang che idin hun kan siam sakang che ithil ti apianga itluang zelanga mal kan somang che ire thei ngai to lawang min ti a ka e mai ka ho sa thei lawang ka han ti a Peter chuan ya don hleinem kan ti fing don che lom ati le a ke chuan kan nu ka hrilve photang ka ti a nak tu ka kan lo kal leang ti in kanin tha a ho ta ni in ka thlen chuan kan nu chu thilom zia ka hrila karin ange in adu lo atu ka chuan nimina lo lan huna chia alo lang le ta ma se Peter ani to lo nula biang tai sen no tak mai ani dai to kabula chuan alo dinga I hlo hi kan ron thro pui don che nimina khan ka soi to kha atia ke chuan nimina mi chu Peter ni si kha nang mai ni lo ka han ti chuan anin I hlo kan thro pui che chui duem atia ke chuan du lo ke ma thro hi ka du ani ka tia ke ma vek chuan kalbola local to su ka ma mo lo che ka ti le a chuta a thin rim ta Petera alo chang le a mel che em then thu mai hakar ong phiar phuar halian em mai chatuana no lo ni mai om tak hi ani a arim la chu a chia in awi therver tlat maya a thang bok nen tor awan har chiang tak em sarivai thun hi chu larim tui tak zong ni in ka ria mel che to nen an in siam chia then suk vele ngal chu e hui ha ani mai a mui por tu ma chuan ka chem kom chuan han hem pop mai chu ka chaka ma se min ti na tum mel aput lo wangin ke po chuan ti ka tum du chuang lo min kal san ro irim che mai I bal box si kan nu po in mi tran pu du lo ka tia mi sual nu pa in ni atia ke chuan suale mi sual kan ni hi nang po ilu kha ka la du ma yang chu wangin ka thin rim ma hian min kal san mai ro ka tia ka en renga a han anga aga chunga chuan mai pol pum pa ngai tak pum khat te hi chu aleng ngein ka ring hrem mun ni mai om tak mai al lir khat ni mai hian ka mu ani e chu ka tilawa ka mu dan ka ron soi ani chu chutia ka en reng lai chuan phun no chungin a hnung tol ta diai dia ya abo ta ni chumi bak chu ram huai thom hemi kuma hian ka hrele to lo kum to pa chuan kan chung kho kham hop khop phur somnga ka thara kalom le ram huain an lam tang tur min somna min thlemna chu a hlo chamta ani chu lasinau pangpon to kum khat chunga thain ber thla ni a tu khat chu jingni chuak chu a thin rim ta in ati taw ta emoti mai kola tanga lo chuak chu asavin ngal tu ka arum ul mai vanam han en reng rengin chhum kutum tiat lek po mu tur om lo khop hian van lam chu athiang ku mai tu thon ai khawa chuan si zolamaram wa tumin kain siam tamil miala kanu kianga chuan
ka kalna tur lam chu ka hrila kalau holo po in min ngai tua lem su o ka tia ka kalta ka tureng ma ka mutalo arman wamin abo ruak te chu adai huai maya meite zu in kan thumuang vela sawa te chuan numan ti in an hlim hle mai an chiar noi mai ani leilama vari hole varit thak khong ri ari luk mai bok mitatlain bengatlai ngei mai sawa oi nang lo tak tak le thomi nang lo tak tak chuan min ti hlim hle ani kamuza le katia meizu pa chuan kamua kachung zon thing lera sawa in thlok zar te chu chemi alovin ka en renga chemi alova ka mutawang chunge ni sawa te la chuan min hlau lovin an ngam em maya kabuk nai kaban phak deuh thowa te chuan an lo nai thin chutia reingial ka nu chuan thomri dang lam tak mai chu sawa chiar noi kara chuan alo ri chuak tatlat mai le chu vele kamu chu ka thovata ka silai chu ka chu vata rilo chuan lam chu enge ti hriat tum chuan ka en renga engma thomri dang lam aum le chuang talo are tareng maya ka thil hriat sual mai ni don hi ka tia kal le tum chuan kanin siama ka kalta a toite ka kaltia chuan thomri mak tak mai ri hlur ri bulbul ri uak chu ka hria ka ding char chota khoilam nge hriat tum chuan ka hoya rei tok tak ka hoi nu chuan thina takin a chemang mai hian thing patling ni leng pom tur hi akul dul maya adang abul velami chu a chet po an chemi silo angai na hrelo chuan ka hoi hai tareng mai thirim che em mai hi aron nam huk maya satla ui a omani nge yang ka tia chulai ngowa chuan ka omreng chuni in ka hnulama tang chuan fiale chiang em mai hian harro tia min ron au tur hi om hian ka hria ka har hok mai chuma a meizial zo ka thu chol kha kala omreng chulo ni in ka han hoi vela ni chu alo tadon suar to ka omna hmuna tang chuan ka kalson ta a zapan hlo mun zol mam vengde uvuk mai hi ka po ta hlol mai le zapan hlo mun sira chuan thingdol lian pui mai hi a oma abul chu athar kumkul mai heta hian ka thutlai war mayang athim sia men ka nei si lo jingkol ena ka kal le mayang ka tia thingdol thar chu ka bel bulta kan thian fai nuala meizial te chu muang chang chuan ka han zuwanga soito angin thaen ber october tha full moon zan ani zanare tuala tha chu a eng tual mai bok thim hlima tangin ngo chung lama chuan chimbuk te chu kuklo kang te chu an ram anin chhon lo mai boka keila thing thar heng chuan ka thumen kar mai bok tha chu a eng em maya chu wang chuan arsi te chuan an en na an chhuwa ve theilo ne ngei turani somni khat vel tur chu alang zau ani mai zandari da lo ni chuan kabul vela zapan hlo chu khoilama nge anom tak tualai ang mai fain ka muta ngo chunga chuan risung sung om hian ka hria ka hoi kuala chuti lai chuan lasi mai cheno pang kum som pani som pathum vel mai tur chu ngo chunga tang chuan mun tin mai tang hian an lo chuak ta phak mai le an mel la chu thain an duam biang hlom maya an sam chu adum nalin angil em vek mai an ron pon to don hi alo ni a pakhat chuan tiru in hong biang u atia anin lungrual hle anin hong bia an hlim em maya a mel tha fal deuh po anom chuang lo company khat chuak ni mai om tak an ni an hlim boka an nui her hlom ka en renga zana rei to nen kamut la chuan chhuwa zai rel mo lo anin hong bi zo chuan tira mai kaya ti in an hanin chel kwal tu mai chu an wa han moi chiang ai em ka en ning thei mo lo
tira mai kai an ti zo chuan lut theng an ti le nakina chuan in biruk sia kang ti le in anin biruk sia ka azong tu tur chu a han kalfa la abiru turte an han biruk fel nuwa chuan abiru te tangin pakhat chuan tiam a han tiraya azong tu tur chuan a han zong ta ka omna thing thar phen le lama chuan pahni chu anon biru a zong tu chuan ku khat ku a han ti a chu vele kabula biru te pahni chu an phun ser maya an soiro ka hrelo karin dan chuan ikuk mi alwang o an ti ani karing ber azong tu ina zon mu tak lawa chuan mu lawa ka chua ti in an thian dun chuan an tlan chuak ta a kan mi zo pon to dan le in fiam na chiang zong chu an tikim deuh vek mai zante lo rei deuh ta a zante lo rei deuh ani ange trin za en rel ta a anin chel kwal pat maya trin dia le nak tu ka khuwa war sila kan dam chuan kan in kom le dial don nia thiani mang tha o le nang po le ti in ngokara chuan an lut ta diala chutian lu tak nu chuan tualai ang mai fai kha angai ang che in japan lo hlir chuan alo khule vek maya kamit vai ni ang ti in kamit chu ka han nuaya engma dang lamna a om chuang silo ka khuwa chu a har tangoi ngoi mai thala chu lima an kanem lai tok chawal ni a awan lai zo lai ti na ayang war pup mai si mut chua chu ka ha ka har tul mai ni in ka hria kalunga le ngei mai an zuna ka oi manem ni keima chau chuan thingdol thar ngeng chuan ka tlai war ta der mai ni chu kola lo en tek chuan ka kal le tangala chundar soma in ka thleng tuikuk riang in zuwa thor fawang olen lai takani a mamo lamin aizola ka kala ka bazar tur chu tripura mi sanganen chuan kanin molol maya ehe kan tirwal thot mai kan kut in vuanin chibei kan hanin buka soi tur hleipon threlovin eng mo chen chu kan hanin mel dun ren ron phota ke chuan engei ti in kan zota anin karon zin chho zo kani e atia eng ti nge I hole don tia ka han zo chuan naktuk le a naktuk chu ka cha mang atia in ngai na lo mole kalte thingpui hotel stola I cholte ang katia thingpui dor ti stola chuan kan lut ta a dor nei tunula chuan hoi hom zet hian min lo chiau au thuaya thingpui no ni kan han lama a dor nei tu chuan eng change a han ti zui zata ke chuan sanga chu enge adu ka bong supa om chuan plate ni ka han ti a ka thian pa chuan tun lai chu fawang olen lai te ani boka na em tho turin ayem ni min ti a ka nei lem lo thu in ka changa sanga chuan kan kholama lo jin thlave zoi te a mani in ti em atia tripura chu mu ve ka chak thu ka soi zawa sangan khomu zaunan po thalom ti in min som ngor tario maya kei poiti le enghel nei talo chuan ka zui le tangal maya kar khat lai mai ka cham le ngal thian tha te ina in ngat ni loila chuan a in tharun om du viau in karing in rin ni chuan bazar a ileng chukang miang tripura bazar po ila muam silova atia ka chak zong tak kan kal chuak ta a bazara chuan an tam sia tlangwal tha tho lai kani boka nuam hi kan ti mai khopa nakina chuan nula pakhat no deuh mai hi ka mu a mel thakher mai mitam tak zinga po kamit dik lo nge ka hrelo alang sarwa mai nia a omna lam chu kapan pheizela abul ka thlen chuan aban re ka chuan kan mer chot mai rang tak mai in min han en thuaya ke chuan khoya nge in ti in kan zot chot maya tuikuk nula alo ni a inga nge atia zana kan no leng don kan ti thor mai ni chu
ani chuan hoi hom tak mai hian anin omna chu min hril ta a min en renga keipo chuan kalo en renga amit menga chuan zona mit meng muaka in hriat awangin zoram lam mi kani thu te chu kan hrila zana chuan kalo thlirin kalo bei seireng don chuania ati tarewa ke chuan tungei ming tiin ka zota anin pari tiin minun zong ula min mu thuayang atia kalome katia kan kal le ta a zana chuan ka thian pa nen chuan kan lenga pari te in kan thlen chuan sanga chuan kongka chu an ki kara nula chuan lo leng ro u atia kan lut ta a thu thleng se a chuan kan thua tap chaka pari nu chuan mei avila kan lo en chiang lem lo nakina chuan sanga chuan min kheu zewa tap chak lam chu a han mil rala ka han en thuaya pari nu chuan rakzu alo thor chu ni in thu thuang chung chuan akele lam chu thuka chuan atu al hlu mai ani chu makkan ti hle mai kan thian dun chuan kanin mel dun rel reng tamaya nula chu azakang ti hlavin kan mulo omial mil mai kan nula rim chuan kan thian dun chuan min en ton sek maya achangin anu zu thor chu amel le zau thin aom dana chuan nuam ati chi alo ani ti chu amit meng le achet zia mu thel rual ani lo rei poleng ta lo chuan kan hota thuaya nula tan chuan nuam ti ngai na aom lo renga ketwal lua sa ti bok si lo chu thu dang a ke chu engtin ma awam bok si lo han enin al lua mai bok si kan thian du na kan chhuwa nu chuan mak kan ti ziangut chu kan soi tamaya ka thian pa chuan doya ni kha a ke kha al tak tak lova a doi al mai mai ani kha ati le ta a ke chuan doya thiam ti na ni mo ka ti le a thian pa sanga chuan tripura chuan doi thiam hi tui kuk le chakma an tamalom atia ani le doi thiam te chu mel hriat in em ka tia nei ati le a thotan ani chuan aizolama ka hole ta a thole a kan khuwa ka thleng le ta ani sang ni som panga a kan nu pathuthuk ole hei hi chu ahun le kum le ni te karon ta lang ve thei to ang thubul tran nan ka chunga thil thleng tlem han thu ma ve hlek ka duwa hei hi atu tlatin khria mizoram buaila mi dai khani na in voini thlenga thil omla a om tleta wangin han soitel anga in khria mizoram buailai khan vai sipain min mana min soi sakna wangin na thok theilovin ram tui leilovin ka om pha ta a kan ti top mayange thuwa tam du alo nan kum sang ni som bang kum hian khar poram kanaya na thok theilo maila thlama irong bol turin kum tuanin kariak ve thawa tin chu mai ni lovin lo bing mi tlo po ngai lo ramwa kin an tlo zeu ti mai lo chu kan bul na ya tu ma om ve an om lo ani chu tiang chu ani ni khat chu kan nu hlo thlo lo bang chuan a thil mu a soya ani na tak chu ka soi lo mayange arem chang chi alo dewin ka hria kan nu hi midoi zep tak ani lem lova a tola ti to chuan kokar kong ani emo thloma kong ani emo eng nei lo po in a tola ti chuan kal top mai mi ani kan lowa thil mu a soi pa hian nuam ti zan no na mit mai mu tur aum hau lo zan khat chu jing tho lima han khel mai turin vai mim no tlem te a chuma a min nu chuan kan muta kamuta lo chuak de nge ni relo te ya kamu hil ta ngal maya zinga ka tho chuan kan nu in kan khel mol mola kan nu hian ka mingin min ko ngai lova lalthian ti hlir hian min ko thin hemi tuk po hian lalthian ni zana mi khai hria em tin min zota ke chuan hrelo enge ka hriat tur om ka tia imu thil hnu luk khan
thlam kom chaka hian alo kala buaron ton ri sun suna kan thlam hi akal hwal sik maya enge ti hriat tumin bang ong atangin ka han bia palian pui mai samsei nuang mai hi ka han hmuwa atia ke chuan inga nge min kai tholo I hlawem ka tia nui chuan min ti tum omina lang lova ka hlau lem lo ati chuan eng tin zel ka han tia nu chuan tok fang akal kwal nu chuan phai zo lampanin phun nuwa nuwa chungin a pheitan in ka hria atia eng tin ngei hmu dan chia tia ka han zo dil chu de deuh chuan mihring ru ro ni om tak hi akenga lungai mel puin ka hria chutiang chuan ka hmuwa akun tata a mel ka hmu chiang theilo atia rin dan khat chu ka nei mai ram boi lai khan mizo si pai te kem nei na hmun India si pai officer baking a hovin an nu chila anin kana hmun ani thipo an om reng khani a chu wang chuan chua san ve du lo a hmunala om nia ka ngai mai chu tiang chu ani a kan nu pa chuan kan ngai thu tak te vak lo om nom lo pha nan kan mang em lem lo August thla lo ni a tuma midang ngai mi chuang lo vin kan nu pa in kan hlim em maya zan khat chu khuat hiang boka thla em maya kan nu pa chuan kan nun hlui kan in ton tir lai vel te kan soya fiam thu in min then thailo jok nula dang ka rim don poi ni phal lo ni kha ka ti a anin indanga lengin nula dang te rim vero ka ti chepo in ka du lo ititlan zela ni kha a han ti a kan nui dun bok boka chutia lim taka kan in fiam bor lai chuan zandar som pahni alo ri der to mai kei chuan hei dar som pahni alo ri der to imu ve tong miang ka ti a nui chuan a ho e mai naktu sande lom ati de hu maya thala chu dip dal tu nei lovin amal tata a em mai dar som pahni le dar khat in kara chuan walung lenga hi gitar nen thiam em mai in kan phai zol wawa chuan kan tuana tlang adang kan len na run mun silo khovela hian lalpa min hruai khom leng che ti hla hi a han sawang wang mai chu kan nu pa kan nui bok lai chu kan top ngal chota kan in en ta ha mai a thiam em maya a zai to lo nu po chuan ruwa a cham reng mai ani hriat non le ka chak em a chumi atang chuan thom ri wa chu kan hreta za uzawa mi hne na han soila tu man an oi lovanga doi chan kan chang mai dona doi chan kan chang mai dona kan tia khoya ma kan soi ngai lo tu te hnen atang emo zo na kan don no tumte a oma thom dang lam te hi in hrenga yem engma la hi in hrengai lova ti tok po anom le zau thin ma se engma thom ri dang om lo ti in kan chang mai zel kan thlami ka hung veka mangkhong ka bun chuak veka zan khat chu ka mangkhong zong chu an per fai veka kha tokin aridot dot mai kariru in zanin chu mangkhong awarak ve sazu kan rep nek don ani chu katia ka hlimri ruang reng khop mai thingpui ka inzo chuan men kala a kanu hne na chuan sazu kan khomange o ti le chua ka ruala ka han en chuan pakhat ma per alom haulo makka tilu tuk chu anga na hrilovin ka hoya thlam hi wawul maya sa kania chutia ka din reng lai chu waw chu ka men chuan ka va ena chuta le karin lo le be sei lo tak mai in palian pui mai hian min lo en reng mai ni chu ram wa hi le chena zana le ngal silaye mo kyang silo mihring lo om mai mihring dik tak ani karing lo ngala a om le chal chu ko de phot hian ka hmuwa chumi atang ve chuan thi sen hi alo chuak zoi mai amit la chu apong purmaya asene membok mi pa mani se asam chu me ngai lo ti hriat tak mai hian a sei kher mai
me ngai lo ti hriat takin a sei kher a hnung zang zon chu a thleng thla so mai ani samkhui roi ngai lo ti hriat tak mai hian a hram em boka a hmui le biang vel hazama zia ngai lo ti hriat tak mai hian a hmul na sa chuti tak chuan mel chema se keya kar ka han hlau mi lo mai chu makkan ti khop mai thlam hung chung ma ni se thlama ka lu lok lok ta ka chuan kan nu chuan milun awa ke chuan karon lu don ka tia ban vain ka bai baya ka lu santani nui chuan ni engei ti a i om reng atia ke chuan ka hak ok don mole ka tia kan nu chuan ka ngai lu tuk che a ka lunga lenga lom min ko deuh pa chuan a han tia zana rei don to thingpui inila kan mu don nia ka tia thingpui chu a han thlia meizuk pa in muang changin ka han ina kan in zo chuan kan mu ta a zinga chuan thowin thingpui ka han luma thingpui min chuan kan nu chu aron thowar phat le tamaya khumtlanga thuin a han nui sen mai chu thin hi awan terim lo thin ngai em ennom mak tak le kalom na tikim tu hi ani ber mai fiam thu youtube pa purama chanela hian ton hret ron chua tu zong te hian kan nu pui te theu hi han the khom taila kan nu hi chu kala thlang berang mole zinga hian choi lovin kan bung thina chundar som le som pakhat vela cho fak turin kan bang thin a chan chu chuni sapum pel hi kan duwa ni sat main tha nela ni sat lai chu cholna na mangin chonudar thuma kan bung le chau thina ni voi khat chu ramlama sunday kan chama tuta lengang kan tia silai ka kenga kan kalta a kharpo luidung kan zo ngat nuwa tuipol kan thlenga tuipol dung chu kan zo chara reite ngial kan zo nu chuan tut chua chu kan thleng ta ni ziazuk chung kan han thu chola luimong lama sangavom turte a om le om lo khi thlai turin kan chuk le ta lui kama ta ham hun zau le vengvuk mai chu kan po hlau maya sakhi chuan ta ham chu alo tlana kan nu chuan sakhi atia ke chuan kan kap ngala alek ngal top mai kan buk lampanin kan hole ta bu kan thlen chuan kan pu ta ngala kan repa a rep that nu chuan ruin kan thil khoma rap noya chuan kan khai ta ani tlai khat chu sajure pakhat chu marcha pui nen kan vai pa de na marcha pui atam tok boka a thak thak her mai a tui bok si kalo eilo dewani yange kapum chu asaham mai hen ka hria han ngai mo tham vakero ani lem lo kawai pa den ei chu aron thok ta le zandar som pania chuan kapum chu ari rum tamai kadai kal chu alo chuak ta a luya chuan ka zuk tai kala ka thut rual chuan man mo farhanin ka kwa chu inti thei fe hian aron pik tapar par mai le han san chu ran pa po ngai lo ka han thuwa a chin hona le lin ang mai in hadam thak te hian aron bo hiau mai ani chu kha ni mai sin ka e kham nu chuan thlam lama ka chowa kan lo lu lama chuan patling mui chi pa zai ti ringo ta zai hi a oma chu alo chuk nai zela thambula chuan atinga a nu chuan thomri po chu re ta ma se are reilo thlam kom chaka alo kala ti bok chuan a zai le a thlam kot lampanin akal zela tungai ni hriat tumin men kengin pona chuan kwa chuaka tlema hla deuh le nai deuh te ka en kola ma se en thel ang mai kani engma mu tur om lo kaluta kamule ta a fura vai mi te an zia deuh ta kin ti in ka tham hi sang deuh le kal thei tura sangin ka sa kamuta tanga re lo te a chuan ka ek buk chu alo chuak le ta in thiar tur chuan lui
ka kal le ta a ka kham chia tia chuan thlama kan nu tre thot ri chu ka hria a thlam lampan chuan ka tlan thuaya thlam chung ka lu chu kan nu chu khuma ngoi rengin lo thua boy enga tinge I tre tura ka han ti chuan thlam lam thak tlai tlan lam chu ngoi reng hian a kok rengata a ko na lam chu ka han en thuaya engma chu ka hmulo engma omlo thili musulani ang ka ti a engma han zo vak chi alani lo ti ka hriat chuan engma ka zot chhun zom duri talo a ha dam hun ka ngak ta a ka kowin ka soi nok nok renga harte ka tia aron har nu chuan engtin ngei oma engei mu ka ti ta a palian deuh samsei niang nuang hian mirun then khoma enga ma ka ngai lova ka en reng lai chuan amit mu chu aron puang chuak tiala akam sir ton tona hian a kuai vaka akam sir chu abeng hnuai zon thling hian a kher phei zot zota avun hnuai lam zong a pot hik le veka aha mai lam zong alang thuau maya chumi chuan mirap emani atita a soi zom zela hilai hi kan ramani hi chuasan ro u in chuasan ro chuan in ta na poyang pate takte in pa ipasal kha ka huwa alu lulu tuka atne na engma ka soingam lova itne na ka soita ni hi ani kha chu mule ka chak to lo melu lul top khogani misual takpo ni min hlawna chete ma nei lo atia ti in kanu chuan ilo muto emni atile a ke chuan o muto e zanamang khong ka en khan ka hualom tui khur kam le lam so me nin ka va ena kanin en renga lom ka han ti chuan chu wanga ni mo I rei em nui chuan a han ti a o ni e I mu le huna po lau du to su lau mi lo chuan min tina theilo lom ka ti a voi khat chu kan wau chunga va hrit a hrama a top du mi lo mai a changin tha khong ri hluk boka chuti anga reingial ti hnu chuan bel chunga kan da sonange ti in ka silai chu kala a wawa chuan kaluta ka veta a mun chu atnimin apikpo anilawa ka mu thei haulo engma hnim po han hlia tu tur om lo hian a fai hlom in chung dung chen leka kanin nai po chuan ka mu thei mi alo ma se ngai that lo na po ka nei chuang lo ka kal zela a hram reng bok ka kal zela lamdan leka ni po chuan kala mu chuang lo lei hnuai ni ang ka ti don chu wa hrit han lu na turin lei kwa po a om bok si lo ka dinga ka hoi maya reingyal chuti anga ka om hnu chuan mak tak mai hian ka kebula tang chuan chak em mai hian alo thok chuak chu mo min ti phudona lo mole ma ona afu wa hrit ngei ni si zu khong ta chiam maya le wa hrit khuang I hrewe to em amak ngot mai ka kap don nge kap lawang ti ka ngai tu na samai ram hoi wa hrit ni ang kap mai la ka kap that chuang lawang ka ti a kap ta lo chuan ka kal santani ka chaklama tang chuan ka ming pumin chiang tak mai hian miron kowa ka ngai ven du mi alo hoipo ka hoi du lo min han ko non le a chuta po chuan kalangai sak du chuang lo hrelo ang mai hian ka umial miala voile khata kama zone chunglam thing zar chu khongkhe zar ul tliang mai hian ari moka malpui tiat lai mai thing zar chu kama chuan alo tlabuk talum maya ka kalna tur chu abuk chuan a hno khat vek mai ka hel du lawa ka thian faya ka kal tlang le mai bok karin haw rin thuin ka haw ta a enga tinge ka kalna tur iti hnok ka tia enga nge kanote ka itum atia varta lom ka ga tum innaw ka ga tum ozong lo ka tia o varit kha lom kanaw chu atia ke chu varitem ni min chang lo ro nang ma kha ka kap thoi mai tur che nia min ti thin rim reng su ka ti top le rota zana ka lo le ngang atia
ke chuan inga mo atu lo kan nu ina hlawang che katia hlau turin ka om don hleinem I hne na hian soidu ka nei atile a hetia kan in biak lai hian ama hi ka mu thei lova boru ka tong ka chang ani mai ka kal don ti pa in ka kal zana chuan thian pa bona chu alo kal nge ka ringa kan nu chu thilom dan chu hril vek a that zo ka ringa ram hoi palian zana lo kala tum thu chu soin a local dona lo hlaumi su ti in ka hril ta veka zana chuan dar som thlangin kan nu pa chuan kan menga ma se eng thoma kan hriat tak lawa chuan muang katia kamuta a kan mu hil thuaya zandar som pania chuan thomri chuan miron ti harta thlam tai tlan chu mihring rali ang hian arun ri ta thiap mai muchung chuan kalo en reng maya thlam kongka chuan alo da ka han mu chu le khabe so e mai then the thu meng bial pup nar lian tak trok sen hlur hiani a chutia khabe soi tak mai ka han mu chuan ka mel riat pudawa ka hret chuaka hlau chu ka ha ka nui hi azatlat mai ka en thina pudawa khabe soi dan ne lain ang e maya ka in chutia ka nui tak vak wang chu ni mo ram hoi pa chu abo ta dai mai ani pudawa nar tok le khabe soi ka mit thlain ka musia hlau po tumila hlau man po ka ni lo ka mu phat khan second over ti chu ka ril ruwa aum tlat maya kamuta a nuwa engma hrim hemikum hian are len ta hlau ram hoi ho hian orol chhuwa mewa nui vak hi an huwa po ani mai thei chu karin pha de amit la kha asek riau ni hriat dan ka nei tlat nia chu mai po chuan ka nu yati za zo to mit sek po ka le rengai lo ram hoi dang dai tak ban sek ni se chuan amak lo tur amak ka ti malom mit sek nu pui tongpong pek katong ahun tak ka hreto lo katlang walai ni a pathian thurilin ka kala reite ngial ka kal nuin ka chola aizola chungte hne na ka oma a risel tok lo takin ti in film khur thuwa munle mingchu alim kan mangmayange thiante nen kanin koma mani tok ka kan hlim thei khop mai voi khat chu radio station a kan thian param din tluanga azai dona hawaiarem tur an mamu a ke chu tingtang no tur chuan min nge na inghlangia sakdon kan ti a an han soi chuan love song chu lo ni in ke chuan e khai kathiam ve hleinem ka han ti chuan iziranga anti zela ati chi lawang pathian thu hril tu in love song hanzir te chuwa ani na ni theilo ti in katang da samai chang khat le thunon chau zir mai ro antia ani le chang khat le thunon chu han ziak ula voi ni tal han sabok ula katita a voi ni han sakzo nu chuan aziak en chuan ka save thei mai electric guitar o mem katia heta chuan kan kol lo antia apoilo mai holo guitar po katia guitar chu an han la a bit ni in ka han no china indu thlang ro u katia deri khuma bit kha tha antita a thiante a hian rammoya le nun tlong anen kan pathum hian kanin komin kanin thur deu bi ka zu hian du e maya tlong a phei chuan a he lutuk a chhungte po in ti ngai nan hreto lo ma se kom ngai ber ani tlat boxi kanin panton reng mai thin tlong a chuan zuar ina min lo pui thina no ni hi han thlit tir nge ya ka ma arun da ve zel ka in ngai lo ka ti lawang ka lom lutuk ka ti a ama bok chuan a in le nge thin azu in chu ke zan khat chu kunga le ramate nen kan pathumin lengang nulari mang kan ti a hemi zan hian jacket tum design dang lam deuh tak
aizol ko puya po tu man an la hangai lo chu tiang design chu ani a apuan rong chuan ka taksa vel hi karian enga chuan akap eng ve deuh phuk maya amalam chu ade tuar mai box hi tin a safe wall dul maya akonga chuan apo fek na hi anvua kapot feka anoi lam chu angoi tok chau hian ar puk lui maya chu chu ka ha ani kan thian thum chuan kan kalta zuzor in zone kan thlen chuan raman dinglok atia kan dinga zudor tu te chu an ri lai mai kalang katia kan kal le ta a kan holama po chuan an la ri lai maya kan han ding le a rama zu he he tanana na atur zo taloni ang ngur ka zuk lut chin atia oz lut jo katia kunga nen chuan pona kan lo nga ka ari ta riau mai in nei tu parui chuan rama chu lo chawa ain tho sataku kuk mai ni chu kungan ka zulut ve atia akala keima chau chuan pona chon ka taran mai chutia in nei tu paruin ka thian pa a cholut ka wang chuan an lo chuak mai box si lo ne keipo chu ka zulut ve ta tlangwa rual zuin dokan lo kil bil ho chu min mu vele an re noi chu an ngoi ta thapa ke chu khum tlanga kong domin ka thupe tur maya tong mi lo le mit khap mi lovin in nei tu pa in thian parama a chou vel chu ka en chara tlangwal ho chu thok le phita anding ta su maya ka omna chuan an lo kala min din huala thian pa ngai dam ro a chang tu pa hi chu a che thing lu tu ka ngai dam sham ro an tia ngai dam ka ne na chuan an dil puina sa hle mai ke chuan boro ka zira ni mai ka thian te ka patsan ngai lo ka ti sapa tlangwal zong khan min hlau ve kani ka kor hagang chu an la mungai si lo engmi nge ka ni hre turin min la mungai si lo chuti lai chuan room nama tang chuan nu pakhat le nula mel tra fe pahnih hian mitla lo lekin min lo en renga nula te chu an fanwani a an mela tha in an duam dun kher mai keipo chuan munom ka tingang ani ang khumtlanga thu chung chuan an parui nen chuan kamel ton sek mai nakina chuan in nei tu pa chuan ramake chu na lo te chuan a han be khika chu chuan ka lo che ve loi mai tho mai ka tum ma se voi ni phot ro se ti in ka ngak le ta zoka raman chuakang u atia kan chuaka kotlaya chuan kan ding khom le a in nei tu nu alo chuaka ka ma arun dinga tlangwal min ngai dam ro aza thlak e kabana chuan min vuan tlata e khai ngai dam tur cheuin kalakati sol pakhat ma in nei hleinem kapi pindana ibula omnula pani te kha in fanu te emni katia oni e atimaya an mel thakher mai ka hantia ani chuan a fanu te po chu aron ko chuaka kabula chuan a ko hnaya hetlang wal hi chi bai buk ro u atia a u zok chu ka en renga in duam khop ma pasal thade win nei don nia ka hanti sapa annu chuan tlangwal engna thok ngei ni a hantia ke chuan na sang le na niam iltina hungvel ka ni e katia engma min zon nun to lo ikalang u katia ma se chunu le nula pahni te po chuan min en ral renga makti enin nge min ena du tlat thin lai enin ka hrelo a u zok phei chu alang china chuan ka du thu sam atling thei hial ome reing yel kan din nu chuan kan kalange mang tha u kan ti a kan kalta a atu ka chuan ramate in lama ka kala in chunga ka lu chuan khoya nge rama ka tia karam kal don atia a chuak ta ni kha an lo ti a keipo chu ka chuak le ta a taya chuan ramanen chuan kanin hmuwa khoya ngei ram kala ka tia thing tuai ka puai ka tia kanin lamai lo kalem ni atia
kali aram kal an lo ti che a ka han ti chuan solama khan ka kala kalo holama kalut le a in nei tu nu in rama ni za nai thian pa kha khoyami nge ka ba mungai lo ve zuwa in thi nem a mel that dan kha mel thataka ni zuin ngai lo mi fel tak atia ti in rama a soi zom le a zuin ngai lo chu ni e ke zuzuar in ka lu le a lo lut ve maya ka pe thina ma se in chu soi lo ano po hi a khoi du ngai lo ka zu in hi min ngak tlat zel ka tia ani chuan fanu nula pani ka neya adu zok zok hi ron thlang ro se ka pe e atia idu lo zok chu ke in ka neyang naktuk zana kan vala don nia thian parama chuan atia mi hring rama tang chuan ka ei ho lo ma se pathena tangin arim tlat lo chuti anga nu in afanu aponga taka min peta hi kala tong ai lova ka voi khaton na ani tum khat chu thian paraman zuzuar ina min kalpui le a thu thlenga thu in no khat chu han thila atia no khat chu a hanin ko kowa a hanin zo chuan ala kham lo ti ka hereng mai ka in ve du si lova hanam le don se a in thla hrungin ka mit mai aveng ani ti ka hai hau si lo ke chuan min veng thong su in ro idu to kin in ro khai ka ti a in ve du si lova ma ni chawa in chuan nuam lo tun bak chu ka in to lawang ati a ke ma wang chuan ngei du reng reng su zui na wang hian ka ngai sang lo chuang lo che ka ti tlata raman karil ruwa hian thian te lung rual pui thei lo chumi sualan ni ti hi a om tat maya han khul le thin po ka du to lo ati a zu chu ngei ta mi a achung te po an lom khop mai anu le pa chuan lom thumin hrilmol mol mai ani ti ngena an hriat to lo kha ani a an choi laya kan lu te hian ka thutna tur min ka thu thleng tur an han chop an nula bula thutna tur min han kiana engtin ngei ti ni ti ngena kan hriat to lo I han ngei tir mai thei hi kan chung khotan chuan missionary in ro ta lom an ti ve hial ole tun tum ton hriat chuwa sarina tan chuan lo du tok ila ka thu chuak ve thu fa te te min lo ngai thlak sak tu zong zong te in chunga lom thu ka soin chi bai ka buk ve ka cheu ka lo me